ole chi bai vek ole tum chu Google Pay ya Pawisa kan Inthawnna transaction history kan payment history Paih dan delete dan chung chang yan soi ve thung tiang Google Pay ya khan GPay-a khan kan lut anga GPay-a kan han lut ta a hei kan payment history kha ting hian lo in tlar thlatur maya more hi kan click ang hei hian lo om thlat trewa khang kho kha kan pai du chuan helaya transaction history ti hi kan zu click anga hei kan Pawisa kan Inthawnna kan thon chuana le kan donna zong zong kha ti hian lo lang veka a top up kan thun net pack kan thun na phone kan recharge na zong zong te po kha ti hian a lang veka he payment history hi lo delete du taila September ni som ni pathum sang ni som ni pahni chonu dar ni le minute thum ami kha ani ta a chuan du chuanin a vai pon a delete vek thei thowa amaro chu delete du bik kan nei chuan kan delete du bik a kha kan zu chin chianga kan Inthawn ni le thla kha le dar zat te kha kan chin chianga khang kho kha kan pai du chuan ting hian kan ti don ani ta hian kan profile a hian kan han click anga ki chuan ka thalak ka da a then ka da chuan in thalak om lo wanga horop alo omanga ta khan in an click anga in toi chawanga settings sa hian lutanga chuan privacy and security tia hian ni lut lenga chuanin eta data and personalization tia hian ni lut lenga equal thui deuh leka chuanin katai lu chi khanin helaya Google account ti hi click anga chuan i Google account ai lut don ani i account security kha i set tha chuanin ting hian lo langanga ta hian continue wa hian i click anga passkey mangkhanin i phone screen lock password i set na kha i set ani chuan kha khami mangkhani honganga ti hian kan transaction history zong zong kha ta hian alo om veka china kan en kha September ni som ni pathum sang ni som ni pahni ami kha ni ta a engawi chu kumin ami ho alani a sang ni som ni pahni nia September ni som ni pathum sang ni som ni pahni chonu dar ni le minute thum ami kha ni ta a tu chuan details a hian kan zu click anga a details kha kan en theia ti hian a details zong zong kha min ron pek hun ani le dar zat te Google Pay man he ting zong zong hi ti khana detail kha en vek thei ta chuanin kha kan delete tu chuan lai x kha kan zu click anga chuan khana in delete ta hu deleting now in je kha ti hian deletion complete. The payment transactions and activity you selected are being deleted from your Google account and will no longer show in Google Pay. Du chuan etil hi ni som thum chung ron lang non to lo turin asset theya mar chu hei hi kan du kher lo chuan helai hi tik hi kan zu metanga de khan aron lang je tur pon asset theya chuan got it ti hi kan zu click anga ana zo mai anga kan delete kha alo transaction history kan delete kha ti khan alo complete tani kha payment transaction activity Google Pay mi kha kan delete to chuan kan Google account na emo kan Google Pay emo khanin alang to don lovani ti khan transaction history kha kan du apiang kha kan delete theya kan du chuan a vai pon kan delete the ni ole kha Google Pay transaction history payment history delete dan chuni a katiang khan Google Pay ya Pawisa kan Inthawnna kan thon chuana kan donna emo bill kan pek nang chi zong zong te po kha kan transaction history kha katiang khan all sam takina delete vek the ni ole ton tu matana kan video chu khati zong khani sela
clear tu ten in lo tangkai puya in lo lok pui nge ka be se ya in zawa in du sakna kalan chawni